Pasaltha Zachhana bung thumna. Heta Zachhana rawn zuang kang hian Sakhi hi a ki khing hnih a, a man fuh tih lah a hriat em em mai a. Hetia chiang zeta a man fuh takah hi chuan mualte hawi lam hian an inbuan thla ri ta buan buan mai a. Hetia an inbuan thla an han inchei thla hi a ute pahnih hian chak taka um thlain amah Zachhana chu ngaihtuah bawk siin an au thla rei rei mai a. Reiloteah helai mualte tawpa luite dam ang reng taka hmar zawnga luang raih kam chu an zuk tlan thleng ta a. Helai an han tlan thlen hian thlang maiah chuan tui per chuai chuai thawm te, a kha tawka rum leh dat dat thin thawm leh hlau thla bara sakhi che leh that that thin thawm chu an hre ta ngei a. An hetih veleh hian tirawh khai tuaka i tlan vat teh ang khai. Kan nauva hian a lu ah a man ta si nen Sakhi hian a dit hman hial ang tih ka hlau hle a. Kan hetih lai hian ani hi zawng ka pa in a ngaihtuah zia pawh i hriat kha maw? tih leh chak zeta tlan thlak chu Zaphunga chuan a rual ta a. Heta a han tlan thla hian thui lo te ah Zachhana chu tuiah ngei. Chulai lui te li laiah chuan a zuk hmu ta ngei a. Heta Zachhana an zuk hmuh veleh hian Nava leh tiin an au rual thawt nghe nghe a. Hetia a ute pahnihin an han auh veleh hian Zachhana pawh muang changin a rawn ding chhuak ta tham tham a. Hetia a rawn ding chhuak ta hian chiang em em maia a ring ruh a thuai tliah sak tawh. A sakhi chal thah ngei chu a ki ah man chungin a lu lam chu a rawn chawi lang ta va va mai a. Hetih lai hian sakhi hi pumkan chiah si lovin Zachhana hian a pawt kang chho uaih mai a. Hetah meuh hi zawng a ute pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te lawm hi ring takin an au chhuakin an haw haw ta hial mai a ni. Anmahni hmu hnai ta bertu Lalngurlinga leh a khua te, a bikin pasaltha te chu an buai a zual tawh riau mai a. Tunah kher hi chuan an pasaltha Keichhuma leh Kawlsata leh Ngarkhai te an ni bakah an kawi ten khalai hmuna tuikhua emaw amah pawh an hriat loh lal leh a kawi te an hmu ta ngawt mai kha an vei reh hlei thei lo. Tunah ngat phei hi chuan Lalngurlinga hian a pasaltha te hi a ko zing hle a, heti a koh khawm apiang hian khang mite kha kan chian a ngai a ni. Tunah meuh phei chuan hei favang kan kai avang lai ta hle a, vahchap kan lak lah kan awl lam a ni ta nen tunah hi chuanin khang mite kha zawn chhuah hna kan thawh a ngai ta a ni. An ni ho khan kan khawram valh khawi lai pawh hi an bawh ve thei reng niin ka hre ta riau mai a. Kan heti takah hi chuan hei hun rei kan nghak ta riau nen, kan unau khua Trau hmun khua leh Pawi Lal Hal hmun khaw lal te hnenah pawh kan chin hi beng hrilh a ngai ta awm e, tiin Lalngurlinga hian a ngaihdan pawimawh tak te chu a sawi ta a. He mizana pasal tha te thukhawm hian an Lalpa Ngurlinga ngaihdan hi an thlawp hle a. A mualkil te ngei pawn tunah chuan he hun Hun tha lo tak rawn thleng leh thei hi an ngai pawimawh tih hriat takin an lal thusawi hi an buk chhilh tliar tliar a. An rawt ang chuan a tukah hian lam kal intir a, heng an unau Ṭiau chhaka ta tawh an thapui lakpui te ngei khawhnih te hnenah hian engkim chin hrilh an tum hle a. Hetah hian anni ho hian an khaw hnaiah khang mite kha an lo inkhawr em? Khua te an lo sat em? tih te va chian turin an hrilh dawn ta a. He an rel ang hian a tukah an mitir te chu kawi khat dawn an han kal chhuak a. Heta chhuak ta kawi khat te hi kawl satan hovin kawi khat zawk te chu Ngarkhai chuan a ho ta a. Ngarkhai te lam hian Ṭauhmun khawlal Thangzinga leh a khua te an pan dawn a. Sata hian Pawi lal Suakcheva khua Halhmun khua a pan dawn ta a. Sawi tawngin anni khawthum hi chu lungthu ang deuhin helaia inkulh hi an ni a. Hei mai bakah an khawkar kawng pawh hi a hla lovin ni khata kal phak mai a ni. An rel ang ngei hian he mini hian anni kawi hnih te hian an tum hmun hi an thleng ve ve a. He mi tuma lal pahnih te an biakna ah hian Pawi lal leh Helai Lusei lal an tanpui Thangzinga te hian an chin rawn thlen hi an lo ngai pawimawh hle a. He mi zan la la hian anni pasaltha pahnih te leh an kawi te pawh hi an kalna lam atang hian mahni khua an let leh vek a. Heti hian he mi zan zan lai pelh tawh takah hian an mahni khua lungmual hi an kai leh ta a. A tuk zingah Lalngurlinga chuan a pasaltha khawhniha a tirh te leh an mite hi a ko khawm a. Heti an thut khawm lai hian kai le. Tunah chuan kan lam kal thu zui turin kan unaute khaw pahnih chuan thu an lo thlah cheu ka ring ngei a. He mi chungchangah hian anni chuan khang in mi hriat loh te kha an lo bih hnai em tih te chu in zawt ta em le? tiin Kawlsata leh Ngarkhai te chu a han zawt ta a. A zawhna hi hmuipui pu zawk Ngarkhai chuan chhangin, E khai Lalpa, keini ho liamna lam Ṭauhmun khaw Lalpa chuan kan thu hi a zui teh meuh mai e. Marawh chu anni pawh hi vahsan te an lak zawh hlim a ni nen khua an chuan viau pawhin hetiang awm mi hi an hmuh loh thu an lo sawi a. Chu mai bakah an khaw ram chin valh pawn lamah pawh hian eng thil danglam leh an ram rawn chuhtu awm an awm loh thu min beng hrilh a ni. Kan unau Lalpa Thangzinga chuan a ngaihdan te sawiin khawilai ram pawh chu keinin kan lo chian ange tiin thu min thlah ngei a. He a thuthlah hmang ngei hian keini pawhin chet kan lak a ngai ta awm e. A enga pawh chu ni sela kan unaupa Kawlsata thu hi kei chuan ka ngaihven ta ber a. Anni ho khang kan mi hriat loh lal leh a kawi te kan hmuhna lai kha kan unau pawi lal suak che va khaw hnaih lampang a nih miau avangin anni chanchin hi kei chuan ka chian duh ta mah zawk e tiin a ngaihdan a rawn sawi ta a. Lalngurlinga chuan Kawlsata chu a han thlek ve leh thung thuai a. Hetah hian Kawlsata hian Lalsuakcheva chu kan chungah a tha teh meuh mai e. Ani hi a khua a len ang bawkin a mi leh sate pawh an vak dar riau tih chu tlang hriat a ni a. Marawh chu anni pawh hian an khawchheh vel leh ram hrulah te khawi laiah mah chuan an hriat loh mi lal leh a kawite chu an hmuh loh thu an sawi mauh mai e Lalpa. Hei mai bakah anni ho hi chu ramsa pela thawkin pasal tha te chu an buai ni tin tawh a. Hetih lai hian an mi hriat loh tute mah erawh an hmuh loh thu hi an sawi tam ber a ni. Anni ho hian an khaw ram suih chin zau tak mai, chhim leh thlang lama phaizawl inzar ruih te pawh an chian thawkhat thin niin an insawi a. Kan chutih takah chuan khang kan mi hriat loh te kha khawi lamah nge an pe tek bo tak ang tih hi tunah chuan ngaihtuah tham a ni ta awm e tiin a ngaihdan a rawn sawi ve mek bawk a. Hetih lai hian Mualkil te pawh chuan an pasal tha te thusawi chu an pawm thlap tih chu an lo buk chhilh danah a lang reng a. An hetih takah hi chuan kil khata lo thu ngawi reng Keichhuma pawh chuan a khai. Hetiang hian inthup reng thei lo tura kan siam erawh a ngai ta awm e. Khawi lam tlangah nge an kai tih te chu hre ta mah suh ila kan ram bial chin hi chu an sawn hlat san lutuk lo turah ka ngai a. Keini pawhin heng lai tlang ram tha leh phaizawl thlang lam te khaw chu eng emaw chen ram a chhia tih kan hriat avangin khung lai khaw chu naunawi te nen kha chuan an pawh thla mai in a rinawm lo ve tiin a ngaihdan a rawn sawi ve mek bawk a. Keichhuma hi chu a fing riau bawk nen tun tuma a thusawi hi lal pawh hian a ngaih pawimawh thu a rawn sawi ve leh a. Hetih lai hian Keichhuma hian a enga pawh chu ni sela kan pasal tha pahnihte thuchah chu kan unau khuate chuan an ngai pawimawh turah ngai ta phawt ilangin a hun hnu lam kal dan erawh kan inbeng hrilh leh dawn ta tho nen chet chhuah thut pawh kan ngai ta mai awm e. Vahsan lah kan zo tlang tawh tih chu hei kan hre ta a, kan hetih takah hi chuan kut sa te zawn pahin khang kan mi duh te kha kan zawng leh mai aniang chu tiin a ngaihdan a rawn sawi leh ta a. Keichhuma ngaihdan hi Mualkil te pawh chuan tha an tih thu an lo sawi ve liam liam a. Hetih lai hian Lalngurlinga pawhin chu ngei chu kan thutlukna tur chu a ni ta awm e. Hei le. Kan chap zar te pawh a char tha tawhin tunah chuan kutpui kan urkai hun lah a thleng chho chu a ni ta mai a. Kan hetih lai hian chhak lam atang te khian thlang lam rawn tla an awm a nih chuan chungte chu kan bih pah zel a niang chu. Tuna kan hriat loh lal leh a kawi te erawh hi chu min chenchilhtu an ni ta riavin a lang a. Kan hetih takah hi chuan keini khawthum te zingah a hmu hmu chuan anni hi run ram tur a ni e tih hi ka chah tawh cheu ang khan a hlawhtling tura i ngai ang u khai tiin a ngaihdan a rawn sawi leh ta a. Heti an han sawikhawm dan reng rengah hian anni ho hian khang mite kha an ngai pawimawh tih hi a hriat hle hi a ni ringawt mai a. Heti a nih chuan an thuchah pawh lal pahnih Thangzinga leh Suakcheva te hian an ngai pawimawh hle dawn tih chu ti hian a lang viau a ni. Sawi tawh ang khan khawthum te hian an mi hriat ngai loh Lalzachhinga leh a khua te rawn pem ta in helai an rawn lut ta kha an ngai pawimawh tih hi a hriat hle a. Tunah meuh hi chuan chap an zar tawh bawk nen chappui zar laia an hman ber thin. Chapchar kut ropui tak chuan a hmuak ta mek bawk si. Hetih lai hian heng lal pathumte hian an mi leh sa, an pasal tha te leh tlangval te ram chhuak reng reng te hi chung an mi hriat loh te chian tur chuan an chah ni tin thin a. Mahse tun tumah hian an ni khawthum te pasal tha, tuna kut puisa zawnga nitin vak chhuak thin te pawh hian khang mite kha hmu tumah an awm tlat lo. Hetih lai hian nikhat chu Ṭahmun khua Thangzinga khua Val upa han en reng reng pawha pathlawi phan chang tawh tak Thangṭawka leh a nau an vain kawi khat lai te chuan sahnu an chhui a. He mi ṭum hian zuk chal an kah hliam avangin an vahna chin pawh hi thui lua a awm lo a ni ber mai. Ani Ṭahmun khaw Val upa Thangṭawka hian a naute hi a fuih nasa hle a. He mi tum hian an zuk chal kah lah hi ama kah hliam ngei a ni nen, naute u, tun tum zet zawng kan unaute khua ram chin pawh kan kai ta hial a. Kan hetih takah hi chuan ka zuk chal kah ngei hi a bawp kan man ngei tur a ni. A enga pawh chu ni sela hei ka han en reng reng cheu hian tute mai pawh hi pasal tha ral leh sapui hmaa zam ngai lo in nih zia a chiantu kei ngei hi ka ni a. Kan hetih takah hi chuan hetia sahliam tlan tawh laklawh hi chu satlaw chhara tuten emaw an chhar ai chuan kan bawh thlen ngei a ngai a ni, a han ti a. Hetia a ngaihdan a rawn sawi lai hian a kawite zinga pakhat chuan, E khai ni tuke a, ku tawk le. I sahliam ngei he zukchal hi a kir ngawt pawh um fe tham. A nihna takah chuan thihpui ta hial tham a ni mai hian ka hre ta mai a. A ki hreu zar mawi tak te kha keini tan hi chuan hlah mai phal chi a ni ta iak lo mai e. Tunah lah hei zan hnih khat chiah kan la thang a. Kan hetih takah hi chuan he kan sa ngei hian khawi laiah emaw chuan min nghak ngei dawn tih lah a chiang teh kel e tih leh nuih chu a han rual deuh suk suk a. Hetia phur tak maia a naute zinga a rinrawl ber pakhatin a chhan takah hi chuan Valupa Thangṭawka hi a phur zual hle a. A nihna takah chuan Thangṭawka hi pasal tha ang hial a chhiar. An khaw Val upa ah pawh Val upa kut hmui tak leh mite pawhin an zah zet a ni a. Hetih karah hian Thangṭawka hi lal duhsakna avanga Val upa nihna pek tak a nihna takah chuan chhungpuinu pawh nei hlei thei lo a ni riau mai a. Thangṭawka hian ṭum thum lai chu chhungpuinu a lawi hnuah tunah hian a fa ṭhenkhat te nen a pathlawi chang rat mai a. Hetih lai hian sawi tawng khan an lal thang zinga hian a duhsakna tinreng a pe a. An hetih takah hi chuan tunah hian Thangṭawka hi val upa nihna ropui tak changin khawtlangah pawh a inla thu ru viau a ni. Thangṭawka chuan a naute ho chu fuih leh sup sup pah chuan khai le, khulai kan thlang mai, phaizawl inkhawh deuh ruih khu kan kai thla ang a, khulai khu chu kan unau pawi lal suak che va leh a khuate ram valh chin pawh a ni ta hialin ka hriat tak chu ni. Marawh chu anni khuaram te khu chu kan khuaram ang maia kan zalenna ram a ni a. Kan hetih takah hi chuan khawi lai pawh khu zuk kai ta mah ila, he zuk zal kan lak theihna tur kawngah hian anni chuan hnawk min siam sak dawn lo ve, a han ti leh ta a. A rawt ang chiah chuan chulai phaizawl cham deuh po lamah chuan an han chhuk thla leh a. Helai phaizawl hi a piah maiah chuan tlang lian pui pui pathum hian a lo tan deuh hmuk a. He mitlai hian helai phaizawl hi chiang deuh zawkin an zuk bih thuai thuai a. Helai phaizawl hnuai ngawpui ruih mai an han luh lai hian an beisei ang ngeiin zuk chal hnu hma te pawh kha an hmu leh ta a. Sawi fo tawh angin an hun lai angah hi chuan zuk chal te chu a hlut zia tu tan pawh a hriat hmaih mi a ni lova. Tun tumah hian he zuk chal lah hi a ki a tha in Thangṭawka hian hlah a duh lo tawp tih hi a hmelah pawh a hriat viau a ni. Thangṭawka rawt ang zel chuan chulai phaizawl lai vela kawr kal rik riak te chu an han chian a. Heng lai phaizawla kawr lo awm rik riak te hi hmun thenkhat chu a thukin a then te phei chu a zau hle a. Heti chung hian heng lai kawrah te hian an zuk chal bi tum lai hi a lo awm lo tih hi an chian pah zel bawk a. A chang chuan a hniak te lah hi a pherh thinin a kaina ni awm lo tak tak. Kawr chhengchhe lai leh ko sang tak takah te chuan a lawn tain an hre ta riau mai a. Zana han thim dawnah phei chuan an thlang lama tlang lian tak tak pathum inhnaih tak taka inkam deuh ruih te chu an thleng thla chu a ni ta mai a. Heng lai tlang lian tak tak bul thut an han thlen hian kai le tunah zawng bak chhe kai hun kan kai ta hial a. Kan hetih takah hi chuan riahhmun kan sual mai pawh a ngai ta awm e. He kan sahual lai hian a duhna hmun takah min biruk san ta zel mai niin a lang ta hial a. Marawh chu ka chian ang ngeiin a dar bawrah khan ka kah hliam avangin thui tak erawh chu a tlan tawh lo tur i ngai ang u khai tiin buk sual a tul thu chu a rawn sawi ta a. A rawt ang hian luite dam dap mai bulah buk an han sual a. Helai luite piah lam chiah hi tlang dur ruih lian tak bul thut intanna lai kha a lo ni tawh a. He tlang dur ruih intanna ah hian phaizawl pawh eng emaw chen chu a zawl phei deuh ruih a. He mi tawpah hian tlang lian tak hi van hawi zawngin a ding chho ruih mai a ni. Zanriah an han kil zo chiah tihah chuan an nau pakhat chuan hotupa thil tha lo deuh mai ka hmuhin ka inhria e. Helai kan hma tlang dawt chiah tlang lian tak chungah sawn meide ka hmu ta riau mai a. Kan chutih takah chuan heng lai tlang te hi keini khua leh pawi lal suak cheva khua te ram valh chin a ni ta lo nen khulai tlang chhip khu kan chian a ngai ta awm e a rawn ti ta mai a. Hetah meuh hi chuan Thangtawka hi a phawk ta hru mai a. Thangtawka hian kha chen ata an mi zawn. Englai pawha ram an chhuah tawh reng reng chuan an lalten an thuchah an hriat ngei kha a hre chhuak ta uar mai a. He thu hi sawi tawh ang khan a hma lawkin lungmual khaw pasal tha te ngeiin an hriat loh an hmuh tak te kha mite ngei kha zawn pah zel tur tih thu kha a ni a. Hetah chiah hian Chau hmun khawval upa hian an thu inthawt kual ang khan thil eng emaw tak hi a ngaihtuah chhuak ta kuar kuar mai a. Hetih lai hian a naute lah chu ngaihthat lohna eng emaw tak hian a man tawh riau mai a. Mahse helai tlang hi zuk thleng thla tur chuan tlaivar deuh thaw a kal chu an tan a ngai dawn ngei a ni. A zanah pawh chuan ralte vengin an han mu ang thep thawp a. A tuk zing atan he mi tum hian Thangtawka hian thu pawimawh tak sawiin naktuk var thianah chuan kan navin khulai tlang chhipa meide a hmuhna lam khu kan zuk chuan dawn a ni. Khulai tlang chhip te khu kan kal ngai lohna ngei. Keini unau khawthumina ram valh chin atan pawha kan zuk valh phak loh lai a ni miau mai a. Kan chutih takah chuan tu khua te mah hian khung lai tlang te khu chu kan chian ngai lo tih hi kan hre awm e. A enga pawh chu ni sela thim han ṭin sela, chulai hmun ngei chu enge a nih tih chu kan chian a ngai dawn a ni tiin a ngaihdan a sawi ta a. A sawi ang ngei hian a tuk zingah hmanhmawh zetin an zuk chal hliam um lai pawh chu ngaihsak tawh mang lo chuan chu lamah chuan an han liam thla thuai a. Heti an liam thla ta hian an hriam te chu kal pah te chuan an tat hriam thla mawlh mawlh hlawm a. Rei vak lovah chu lai tlang ngei. An zinga pakhatin meide a hmuhna lai ngei chu an zuk thleng ta ngei a. Heti chung hian Chau hmun khawval upa Thangtawka hian E khai, kan chian ngei chu a ngai ta awm e. Marawh chu hei, helai tlang pang chho reng renga thing leh mau te, Engkim mai erawh hi chu vah che rev emaw, khawih che rev emaw a ni ta lo tawp mai a. Kan hetih takah hi chuan khilai tlang chhipah khian huai bak eng emawni chuan bu a khuar mai pawh a ni awm e. A enga pawh chu ni sela kan lalten min chah angin englai pawhin kan mi bih te kha kan ngaihven an ngai a. Kan hetih takah hi chuan tuna kan kaina pawh hian chung mite chu kan tawk thei reng tih erawh chu kan hriat a ngai ni, tiin a ngaihdan a rawn sawi leh ta a. He mi hnu hian helai tlang chhip hi kai chho turin an han insingsa leh sap sap a, heta an chhuah leh lai tak hian ni pawh a chhuak lek lek tawh a ni. An khawhmun an bawh fuh bawk nen eng emaw chen an chen chilh hnuah tunah hi chuan ram an valh ve raih tawh a. Hetah pawh hian an tum ang ngeiin tunah hian chap an zar ve raih tawh mai. Hetia chap an zarna lam erawh tunah hian an khua atanga hmar lam hi a ni thung a. Hei hi Lalpa Lalzachhinga leh a mual kilte fin vang hi a ni. Sawi fo tawh angin Lalzachhinga hian khang an mi hmuh te kha bum pah zel hi a ngai tih hi a hre chiang tawh hle a. Hetah chiah hian hetia a kum leh ah vahchap an han zar ve lai pawh hian hmun biru laia an khua atanga hmar lam zelah chuan lo hmun pawh hi a khua te a sah tir a. Chu mai bakah an lo hmun sahna lai hi ni kang tha et awt ni mah se hmun tam zawk atang chuan ral hmuh mai a harsat deuhna laiah ngei a ni a. A nihna takah chuan Zachhinga hian a mite hi Phaizawlah an khawtlang thut hmar lam Phaizawl champavah te chuan a ni a. Heng lai phaizawlah te hian thenkhatah chuan tlang te veuh te a awm ve nual a. Heti chung hian heng lai hmun biru lai hi lal hian a khua te a tuk tir a ni. Chapzar zo thawveng an nih nen he mini tuk zing takah hian pasal tha te pawh sa la turin an chhuak mek tawh a. Heta chhuak ta te zingah hian Thangsuka leh a pawl te pawh an tel tawh a. Hetia an ni ho zing kara an chhuah lai hian Kapbela leh a kawi te erawh tuk thuan barkhama chhuak turin an insiam ve mek a. An zingah hian an lal fapa Ngurtuaka leh Zaphunga te pawh kal tura ngaih an ni. Hetih lai hian Zachhana erawh a la rawl thar deuh bawk nen a rualpuite zingah pawh tla ta lo chuan he mini hian an khawtlak lam kawr pakhata lung al an tih mai. Chung lai vel tlana sakhi rawn lut chan tum chuan a insiam ru ve mek tawh a. Hetih lai hian a nu chuan vin deuh hlakin Taite, I u te ho i zui tih lovah chuan nangmah maia i chhuah teh fo hi ka rem ti lo riau a ni. I pa pawhin hei em hi chu a rem ti lo turah ka ngai a. Tunah ngat phei chuan kum naupang te i nih laiin heti zat sa i la tawh hian i lakah ral hlauhawm te, sar tha lo tak te a siamsak mai dawn chiin ka hre riau a ni. Engpawh chu ni sela i pa hi be rawn leh la. I pa phalna ang ngeiin i sachan tur lamah hian liam la ka duh a ni, a han ti sap a. Hetih lai hian a farnu te pahnih lah hmeichhe naupang mai an ni chungin anni hian an lo ngen ve laih laih a. Hetiangin pah hian anni pahnih hian sava te eng eng emawni te chu an lo chah ve mek a. Hetih lai hian a pa Lalzachhinga pawh a mual kil te nen vaibel te pakin tukṭhuan bar hmain luhkapuia nilum an aikhawm ṭiai hlawm a. Hetih lai hian Zachhana hian inchhung lamah a hriam ken duh fei leh a pu te atanga a pain a lo rochun milu lak chem lian zet chu a tuai hnum ve mek a. Hetih lai tak hian an luhka ah chuan tute emaw chu an rawn kai ta hak a. He thawm hian Zachhana beng hi engtin emaw tak a la ta riau mai bawk a. A ngaihthat lo ang ngeiin Zachhana chuan sumhmun pawn lamah Dimtea chhuakin a pa leh a mual kil te an luhkapuia an fufar lai thawm chu a han ngaichang ta ngei a. Hetah chiah hian an khawval upa pakhat zawk Suaka chuan E khai Lalpa, chhimdaiah khian tute emaw an rawn lut a ni. Anni ho chu an vaiin pasal tha an ni mai awm hian a lang a. Kan chutih lai chuan anni ho chu an hawi her reng, a sang vah mai e, a rawn ti ta tlat mai a. A pa Lalzachhinga chuan an val upa chu zawi sapa lo changin, A enga pawh chu ni se khual tha rawn kai an nih chuan hnar mi an ni ngai lo ve. Marawh chu hei, inzarah ngei khaw hmun biru takah kan awm ta chungin anni an rawn kai ta hlawl chu a mak ta hle a. Kan chutih laiin tunah hian tha te te a kan biak erawh a ngai ta awm e, a han ti zawi sap a. Heti a pain a ngaihtuahna te a sawi lai lai hian Lalmual chhim lamah chuan ar te, vawk leh ui te chu an rak ta chuah chuah mai a. Heti ran te an rak chuah chuah lai hian patling inhrosa thawm ni awm tak mai, aw vin tak leh thum tak chu Zachhana chuan a hre zui ta chat mai a. He thawm a han hriat ah meuh phei hi chuan mak takin Zachhana thisen zam hi a lum ta phalh mai a. Hetih lai hian a u te ho lah an la chhuak lo nen, a u te hi zing lamah tuikhurah intleuh tura chhuak an nih hlawm avangin an rawn let ve leh mek tawh tih pawh a hria. Hetih lai hian a u te pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te thawm hi a lo hriat sa tawh avangin Zachhana hian a hai lo hle a. Heti chung hian a ute pahnih pawh hian tuna thil lo thleng hi enge a nih tih hi chian an tum ve mek tih chu a hre ta a ni. An beisei loh zetin Lalmual chhak lamah chuan an la hmuh ngai loh mi kawi hnih dawn te chu an rawn lang ta ngei a. Anni hi an hmel han en reng pawhin tlangval an nih pawhin tlangval phanchang rual tha an ni tih lah hai mi a ni lo viau mai. An hma tawnga rawn kal ta. Han en reng pawhin a seh hel awm mang e tih tur ngei chuan Lal in chu a rawn melh bing chat mai a. He mihring hi a mitmeng lah a thipin cher ria lam ṭhel ṭhawl a ni chungin thapui phiar fat mai mi a ni. He pa hian a naute hi thunun hneh takin phun sup sup chungin a rawn thlen thlak pui a. Reilotea Laltuala an rawn thlen thlak takah chuan an hriam hrei te chu an vilik ta zauh zauh mai a. Hetih lai hian pawn lama lo awm sa Lal fapa te pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te chu an lungawi lo ru riau mai a. Anni pahnih mengkhawh deuh to tawh hi an mualkil te leh a pa te erawh chuan an lo mitmei zauh zauh thung a. Chutah le. Chu pa ngei chuan lal chu a kut zungchal chuan a rawn kawk ta mai a. Heti a rawn kawh pah hian, E khai, nang ngei hi maw kan hriat loh mi? Kha chen ata theihtawpa kan zawn cheu chu ni. Helaiah hian nang leh i khua te hi in lo inbeng bel tih lah tu khaw khain kan hre ta lo tawp mai a. Kan heti takah hi chuan tunah hian Trau hmun khawval upa ka nihna angin kan lal pathumte aiawh chuan thu ka rawt dawn a ni, a ti nghal tawng ta mai a. Chu a tawng dan chapo zet leh mi pawi zah lo zet chuan Lalzachhinga leh a mualkilte chu a tawng tang ta hle a. Hetih lai hian Lal fapate pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te thinrim pawh an hmai a sen tan tawh mai a. Khawpa ho leh nu ho te hial lah Lalmualah chuan mak ti zetin an rawn tlan khawm hul hul mai a. Hetih lai hian sawi tawh ang khan tlangval tam zawk te lah pasal tha te nen sapelin an liam duak tawh si. Pasal tha te mai bakah tlangval te hian an khawpa sala thei thenkhat te an zui nual tawh mai a. An hetih takah hi chuan khuaah hian tlangval tia chhiar tur hi an tam ta lo riau mai a. Tin, chu mai bakah tuna rawn thleng thla te hian anni hi a hnuai chhiah nghal danah hian thil awm dan a lang ruak hian a hriat a. Hetah chiah hian Lalzachhinga pawhin helai an kai hmaa ngawpui hnuaia an mi hmuh te kha a ngaihtuah chhuak leh ta a ni. Lalzachhinga rawn dak chhuak vah chuan, E khai, kan khua meuh in rawn kai ta chu kan lawm a kalh kim teh kel e. Marawh chu thuchhia zui tur ringawt chuan kan lo beisei ta lem lo cheu a. Helai kan khaw hmun sahna lah hei kum a vei dawn ta nen tute mah chuan min la tihbuai tak bik loh hi le. A enga pawh chu ni sela nangni ho khua a nih zawngin min hre daih tawh turah ka ngai a. Kan hetih takah chuan kei leh ka khuate hian ram awl kan bel ta maiah ka inngai asin le, tiin a ngaihdan dik tak chu tlang takin a han sawi a. Mahse heti a ngaihdan a sawi ve leh hian Thangtawka chu a rawn hawi pir nghal vah mai a. Thangtawka hian, E khai, khatiang khan kei Trauhmun Khawlian val upa ngat Thangtawka lakah hian tawngka i thlah ngam ang maw le? Nang leh i khuate hi kha chen ata kan zawng nasa tawh hle cheu a. Kan hetih takah hi chuan kan lal pathumte aiawh hian tunah hian inremna saui ka tan ngei dawn a ni, a rawn ti leh ta ngat mai a. Hetih lai hian Rawlthar Zachhana pawn a pate thil tawn chu thil tha lo a ni tih hriain muang changin a pen chhuak ve chhat chhat tawh mai a. An luhkapui a han thlen hnua he pa a han hmu meuhah hi chuan Zachhana hi thinrimna nasa zet hian a tuam chhuak vek chu a ni ta mai a. He pa hian tum khat phei chu Zachhana hi chiang fek fawkin a rawn melh ta leh nghal a. Heti a rawn melh lai tak hian Zachhana erawh chuan rawl thar a nihna te chu dah thain he pa hi rum zet maiin a lo thlek let run ta mai a. Heta chinah hi chuan he pa Thangtawka hian he rawl thar hi a nep lo tih lah a man thiam nghal chat a. Heti chung hian an thu kal laklawh tawhah hian Lalzachhinga lakah hian tawlh emaw, dawi zawk chanchanga let leh erawh mual phona nasa tak a ni tih hi a hai tawh lo hle a ni. Thangtawka naute ho chuan khawmi rawn lawi hnai mek te chu vo ti tiin an au khum tuar tuar tawh mai a. Hetih pah hian a chang chuan an thalfang te chu van lamah te kapin an inhrosa nasa mai a. Heti an inhrosakna thu hla reng rengah lah hian an lalte pathum tangkhawm khuate hming leh an khaw hming te, an pasaltha pakuate hming te chu an aupui nasa mai a. Heti aupui pah hian chung mite chu heng lai ramah reng tumahin an ngam loh thu te, an lalte ngei pawh chu pasaltha khauh tak tak an nih thu te an aupui zel bawk a. Hetah meuh hi chuan Lalzachhinga khawmi nunau te leh pa hote hial hi an khur titih chu a ni ta mai a. Chu mai bakah heng mite hi han en reng pawhin pasal tha neu lo tak an ni tih lah hai mi a ni si lo. Hetih lai hian Thangtawka thinrim tawh lah chuan Lalzachhinga chu a rawn kawk leh vu a. Hetih pah hian Khaile, inremna saui chu kan Lalte aiawh chuan ka sawi ngei dawn a ni. Tunah hian he inremna hi kan chhiahkhua in nih chauhin sawi fel theih a ni ang a. Hetia kan chhiah khua in nih takah hi chuan a tum khat nan tunah ngei hian Sechal leh Darbu bakah i khua zawng zawng te hian ran pakhat tal tunah ngei kan hawn tur an rawn kai khawm tur a ni a ti ta mai a. Hetah meuh phei hi chuan Lalzachhinga leh a mualkil te hian thil awm dan an hre chiang tawh hle a. An ni mai bakah rawn tlan thleng hlawt an pasaltha kap bela te. Lal fapa pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te pawhin thil awm dan hi an hai tawh miah lo. Heti a nih chuan tunah hian dawi zawk chan an chan a ngai tawh tih hi anni ho hian an hre chiang hle a. Tiang bawk hian khawpa hote pawhin an ngaihdan hi a dik zia tunah hian an phunpui sep sep tawh a. Chu thu chu hriain Lalzachhinga chuan a mual kil te chu rawnin, E khai, tunah hian kan tum loh deuhin hei hun tha lo tak kan kai ta si a. Kan hetih takah hi chuan an duh ang hi kan tihsak a ngai dawn ta a ni. Tunah hian khawi lam ramah nge an nikhua hi an awm tih lah kan hre ta si lo va. Kan hetih takah hi chuan kan bul hnaiah an lo awm reng te a nih phei chuan naktuk zing khaw var pawh kan vai hian kan hmu ta lo thei dawn hialin a lang ta e, a han ti sap a. A mualkil te pawhin a ngaihdan hi a dik thu te lo sawiin, E khai, zam hlek suh khai Lalpa. Anni ho hi an duhdan kan tih hlawhtlin sak phawt anga. Chu mi hnu lamah chuan chhiahkawi an rawn lak leh hmain a kum leh atan khua hi kan lo chhuahsan tawh mai a niang chu tiin thurawn an pe ve mek a. Heti an inbiak ruk sap sap lai hian chet la ngam si lo Lalfapa te pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te phei chu an lo kun tlawk tlawk hi a ni tawh mai a. Anni ang bawkin pasalṭha Kabela rilruna chuan Laltlangban ban chu vuanin thlahtute u eng kan ti ta nge ni le? Hetianga tu khua te pawhina an hnuai chhiah tur kan nia ai chuan thih ṭhak thlenga sual let ka duh ta mai awm e tiin a phun chhuak hial a. Hetih lai hian he mihring Ṭauhmun khawval upa Thangṭuka lah hian vin tuarh chungin lal chu a rawn kawk leh a, Khaile, hun tam i nei ta lo ve. Tunah ngei hian i sechal leh i darbu te chu ka kutah rawn dah la. Kan chutih lai chuan i khawtlang aupa ngei chuan mitin te chu ran rawn kaikhawm turin au rawh se a rawn ti fiak leh ta hle a. Mahse heti a ngaihdan a rawn sawi zo chauh tihah hian Lalluh ka pui sir lam atang chuan rawlthar awpawr nalh zet mai kha a rawn chhuak ta ngei a. He nau hian, Ekhai, Ka pa leh kan khawmite lakah hian tute mahin harsatna an siam tur a ni lo ve. Tunah hian kei ngei hi an aiawhin ka ding ang a, ral hote ngam ngam chu Zachhana hian a ngam e, a rawn ti ta cheu cheu mai a. Chu ve leh Ṭauhmun khawval upa Thangṭawka chuan chu nau chu a thlek rang hle a, hetah hian a hma chia a mitmeng a lo hmuh tawh ngei. A mitmenga huaisenna leh tumruhna mipa em emna te lang tlat kha a ni tih chu a hre nghal chat a. Hetih lai hian Thangtuaka naute lah chuan he rawl thar a pian reng lah inkhai thli zaih mai leh hmaifang tha zet hi an rawn thlir ta chiai a. Hetia he nau an rawn en chian lai hian an hotupa chu biak rawn an duh ta hial a. Mahse tunah kher hi chuan an hotupa hi duh aiin a kal thui tawh tlat mai a. Hei ngei hi he rawl thar hian fuh zet maia rawn man thiamin tunah hian an hotupa ngei hi a rawn mal cho dawnin a lang ta tlat mai a ni. Zachhana chuan a thisen lum pap pap chu a hai lo hle a. Tun tumah ngei hian heti taka an khua leh an mite mai ni lo, a pa lal zahawm zet mai. Englai mah a tu chung mah a rilru chhia leh ngaihtuahna tha lo pu ngai miah lo, heti taka an rawn deu ta hi a haw em em mai a. A pa rawn hawi let chuan, E khai, Taite, khatiangin thu tha lo chu la lul suh khai. Anni hi lal chak tak tak khaw thum mi leh sa te an ni miau mai a. Kan hetih takah hi chuan an chungah hian thu tha kan lak hram a ngai e, a han ti zawi sap a. Mahse tun tumah kher hi chuan Zasana hian a pa tawng pawh hi a ngaithla tawh lo tih hi a hriat em em mai a. A pain heti a rawn khap lai ngei hian i duh a nih chuan i duh duh chu ka ngam e. Kei Lalfapa Zachhana hian inmal cho i tih taka leh khawi hmunah pawh kan inmal cho anga i ngam taka leh a nung chungin kan thin pawh kan inphawrh sak ta mai a niang chu a rawn ti leh ta cheu cheu mai a. Hetah meuh hi zawng a kum a han en mai pawha hriat mai theih si. Heti taka thu rorum a rawn chhak chhuak leh ta mai hi Thangṭawka tan chuan khur rukpui loh theih a ni ta lova. Mahse sawi tawh ang khan Val upa Thangṭawka hi a duh aiin a kal thui tawh tlat a ni. Zachhana chuan a fei hman thiam zet chu lek vah chungin an luhkapui atang chuan kai ṭen lam a rawn pan thla zui chhat chhat mai a. Hetah meuh zawng inchhung lamah chuan a nu Darpui Tuali chuan Taite ti lul suh khai. Ka Taite, harsatna chu thlen lul suh khai tiin a rawn au ṭawk ṭawk a. Mahse Zachhana hian a nu ṭap au aw pawh hi hre tawh lovin a mi bitum tur ngawt mai hi a mitah a en cheu tawh mai a. Hetia a kum phu lova puitling leh huaisen taka he mihring a hmachhawn ta hi an khaw mite chuan rapthlak hi an ti letling hial mai a. Hetia Zachhanan he mihring a cho thawm hi veng tinah lah chuan an inhrilh pung chu a ni ta mai a. An hetih takah hi chuan a khaw nawt maiin khua tuna la awm te hi chu Lalmualah hian an rawn lawi lut vek tawh mai a. Chutih lai chuan Thangtawka lah chuan rawl thar mai si. Chuti em em a an khua a inla puk nia a hriatna te chu ngaithei lo takin Zachhana chu a lo hmachhawn zui ngat a. E khai, rawl thar mai i nih hi maw? Nang mai mai. Satlaw chhir zui tlak lek khawpa naupang hi chu ka sual duh chein i ring em ni le? Chu a chhapah hei i khuaah ngei i han inla puk vei a ni awm a. Khawi lai emaw zawng han ni sela chuan ka lakah hian uipui nuhur ang maiin i lut bo ta zul a ti hman chiah a. I duh a nih taka leh i khuaah ngei chuan ka rawn pan dawn che em ni? Lalhuaisen Zachhinga fapa Zachhana hian kawlkil tawpah pawh sa leh ral a sual ngam e a rawn ti leh ta mai a. Hetah meuh hi zawng Thangtawk atan engmah a tih theih a awm ta lo va. A naute lah in Zachhana chu an lo en reng reng pawhin a hmelah huaisenna an hmuh piah lamah an hotupa hi an ngaihtuah lutuk chu an khur chhe thei hial a. Mak deuh maiin kha chen an khawthum pasal tha te khawiah mah an zam ngai loh nen tun tumah he rawl tharin an vaia a cho tlawm ta mai hi a naute hian mak an ti zual hle a. Hetih lai hian an val upa lah chuan he rawl tharin a rawn mal chona chu mawi hnai zawka pumpelh a tum tih hriat takin nau chahai nangni ang kum rual lek hi ka mal cho ngai lo ve. Kan hetih takah zawng inchhung lamah sawn i nu hnun tui chu va hne leh ta mai mai la. Chuti lo zawngin hnun tui rim mai i nam hi i thisen rim khan ka thlak thleng sak mai tur che asin le, a rawn ti leh ta a. Chu veleh Zachhana chuan, E khai, chungte chu i thu thu a lawm le. Kha le, mipa i nih ngai chuan ka fei hi lo dang rawh le, ti leh rang em em mai a rawn chet phei chu a rual ta mai a. Heta meuh zawng chau hmun khawval upa Thangtawk atan pawh lo inveng tura lo chet a ngai ta lo thei lo va. Hetah meuh hi chuan Lalnu pawh inchhung lam atangin tap chungin a rawn au chhuak hial a. Lalpa ngei pawh chuan Taite, a tawk e, a tawk e, Taite. Duh aia thui kan kal zawngin kan tan hial a pawi dawn e, tiin a lo au chul a. Mualkil te lah chuan Taite, rawlthar lunglian i nihna mai avanga buaina lak kai zawng a tha lo ve. Naute u, an ni khu zuk thelh thuai tawh u khai, tiin an pasaltha kap bela leh tlangval lo awm ve te, an lal fapa Zasana u te pahnihte chu an tur ta ngat ngat a. Mahse hetih lai hian Zasana leh Thangtawka te hi thelh rual loh khawp a nasain an lo innuai tawh tlat mai a. Hetih lai hian Zasana lah chu nalh fe fe a chein Thangtawka'n a feia a rawn chhun thinna leh a rawn vai thinna te hi mawi zet zetin a lo vai per nalh nalh tawh mai a. Zachhana hian rum dat dat pahin a chang chuan mawi zet zeta zuan kan zauh zauh pah tein Thangtawka hi a mawng ta mah te a fei hian a han hem ta bur bur mai thin a. Hetah meuh zawng Thangtawka naute pawh hi hlauin an khur chu a ni ta mai a. Hetih lai hian khua mite leh pasal tha tute pawh chuan heti khawpa an lal fapa a lo che nalh thei leh a lo huaisen mai te inmal cho hial a vawikhatna atana a hmachhawn ngam ngat mai te hi mak hi an ti em em mai a. Rei lovah phei chuan Zachhana hian Thangtawka hi a chhaih kual vel mai mai niin a lang ta hial a. Sawi tawh ang khan Thangtawka hian Zachhana hi a khawih fuh ve thei ngang lova. Hetih lai hian amah zawk erawh chu Zachhana hian a duhna lai laia a changin a hnung zang leh a malah leh a chawnah te chuan a fei kuang chuan a hlap thuai thuai reng mai a. Heti a che sual lai a hlap ta thinah lah hian a hlapna bawk nen a fei kuang thla hi a taksa hmun tin maiah hian a kal kaw kalh nek nuk ta mai a. Hmun thenkhatah a hlapna phei chu a na viau nge ni tih turin thisen a hnam tuam thei hial mai a. Hetih lai hian Thangtawka inhrosa hian tawngkam lah a duh tui lo sawt hle a. Heti a au dum dum lai hian Zachhana erawh a ngawi ngal mai a. Chutah le. A thawh ngana atan Zachhana chuan vir zauh pahin a rawn bei phei leh ta ngei a. He mi tum hian Thangtawka hian rang taka lo indan tumin hnuai lamah kun zup pahin a fei chu a rawn hawlh chhuak leh ta thuak a. Chu ve leh Zachhana erawh chuan mawi zet maiin a fei chu hnuai lamah a fei kuang chuan a lo hawlh leu ta zauh mai a. Heta a lak leu lai tak Thangtawka pawhin a fei leu ta si avanga a thape laklawh tawh a kun leh zuk lai hian Zachhana hian a ding lamah her zawk pahin a fei hi a rawn chhun ta mai a. Hetah meuh zawng Thangtawka nghawng sirah siah hian a fei hi a lut tlang ta pulh mai a. Chutah. Chutah meuh zawng Thangṭawka hi ṭhingṭhi chungin a theih ang angin a rak ta ruai ruai mai a. Heti a han rak lai lah hian a thisen chu a ka a rawn hawrh chhuak sen zuai zuai mai a. A naute lah chuan hlau thla barin an lo thlir khur zawih zawih hlawm mai a. Hetih lai hian Zachhana pa, Lalpa Zachhinga erawh a mang angin an hun lo thleng leh tur zawk avang hian a phili buai nasa hle a. Ani ang bawkin Lalnu Darpui Tuali mang ang pawh chu a tap zawih zawih mai a. Dik tak chuan hetianga an fapain pawi a khawih ta tlat nia a lan takah hi chuan Lalte nupa hi an buai a zual em em mai a. Anni ang bawkin Mualkil te pawh chuan an Lal fapa hi an dahsanna leh mak an tih rualin hetianga an ngam loh te khua khawthum lai pawi an khawih ta mai hi pawi an ti em em mai a. Heti chung hian Zachhana lah chuan zamna chhe te mah nei lo chuan a mi chhun beh reng Thangṭawka chu hnai zetah a han bih a. Hetia bih pah hian khawi tualah pawh Zachhana hi rawn mal cho leh turin tute pawh rawn tir leh ang che. I liamna mitthi te khua mi hial chu tunah hian i duh duh te chu rawn tir ta hial tawh khai tiin zawi raih si, ril leh fiah tak siin a han vo leh ta ngat mai a. Hetah meuh zawng Thangṭawka kawite hlau hi an thlan fim te chu a far zawih zawih tawh mai a. Zachhana rawn dak chhuak leh hian min mal cho ve leh ngam tur chu rawn in lan leh rul e, a rawn ti pawr leh ta chher chher mai a. Hetih lai hian Thangṭawka kawite erawh chuan he rawl thar te a hmel han en mai pawha a kum tur hriat sa reng hi cho enah an en tawh lo tawp hi a ni ber mai a. Hei vang hian rang takin lal chu biain, E khai Lalpa, kan boruak tawn hi a tha lo tawp mai a ka ti. Kan khawval upa meuh helaiah in that ta si hi a pawizia a rawn lang thuai dawnin a lang ta a. Kan hetih takah hi chuan kan inkar hi sawifel thuai pawh a ngai ta awm e, tiin hlau khur zawih zawih chungin Lalzachhinga hnenah chuan buaina awm lo se an duh thu te an rawn sawi ta hlawm a. An hetih takah hi chuan Zachhinga pawh chuan a fapa Zachhana chu khap beh mai theih loh khawpa mi lunglian, amah ngei pawhin a rin phak bak a huaisen leh hlauhawm a lo nih thu chu a lo hrilh ve ngat a. He mi hnu hian eng pawh ni se dam tein inkhaw lamah chuan let leh ta phawt ula. Kha, inkhaw val upa ruang pawh kha him takin seng tang che u. Ka fapa thinrimna pawh hi theihtawpin lo thlem daih zawng ka tum ngei anga. Kan hetih lai hian thuchhia erawh kan inkarah hian awm lo hram se tih hi ka duh dan a ni e, tiin a ngaihdan a rawn sawi ve leh ta a. An lal duh dan hi mualkil te leh khawpa hote hial hian tha an tih thu an lo sawi ve sup sup a. He mi hnu hian anni hian him dam taka an chhuak leh ta chu lawmthu te sawiin khua hi tuk thuan bar hun velah chak takin an liam san ta a. Heti an val upa ruang an zawn liam lai hi Zachhana lah chuan rum zet maia melh chungin Lalmuala dingkun ran chungin a la melh ngar mai a. Anni an liam lai hian kha nge kha an chanvo tur atana ka tuksak chu a ni e tiin zawi sap leh fiah tak siin a phun leh ta sap a.